June ni ru zirtop ni zinga ni a tukdanga kati chin danin chen om tlangwal Jerry anen in thurualin in soizoi turin kan chuak le a KTP Sport kan ma a lo om tura tilve nge tumin kan in buat sai na se hle a Ivan fit lâu tak ang hit chua KTP Sport ta chet bonik tum te reng ne chu tiang lam pang po ni lo sport lam pang po ko ngai to thei lo ha i tu kho he ta ham chulo kang ui lu mu tu khoi mo tui ka lo in e vo in nge ti don Kasalo, titur em po ka nei lo. e chu ti tur em mi nei lo chan Samuel ati na zukalila nang la ya Samuel hai ti te ureng me ya ne kena in nei huna ne lui ni mulai om tho sia ing angai poi ngai le lutuk mai mi pon em an tiang se le Jerry over lutuk anu te nan soya tun lai phei chu adin mun na chalo lutuk an tia nang po a him himi na chiam pai nia zukal vela kanang arei lawang kangkal don nia ingai saklau mai ani chon kalila ni mai lo Then mai te em po hi sim ka ra khya hian nge mon chwa bo te chin ne an kal na tur te soi ve chin tur nya ni khwa no le tu lo lu ro nam di chan dun te sol chu lo leng ro thoin hai te ni em lo mo thế mà đây ra nó chụp thấy về rồi mua đi đây chỉ đi à về nhà là thấy em ấy lâu chú lấu khá chụp khen thế bao khá hẳn là cô là khá lại chụp khen mà ông khá tak cái nào cái là KTP Sport cái này luôn à chúng mình import ra nan chuan cái này chung Excel cái là toa Jerry nên nhân hay kan la dun china ani chua inin fit do to ble ne ya nia kan fit to a thu shima zare re re po hi baron lang kha de I cham pa hi I ngai sak lo nu to ka ya tu na po ka ron so lu ya lo kal mai ni so lu lo phei la chu kal po ron tu nia na em mà cha nia tu na chu ma boi hi chau re nia numa bun ka buai ve lu tu ka ani chu mo le chu bang chu lo karon ngai sak that man lo ani chu no te ama po chuan hu ve re re ra nia han ka la chao lo nia karu han ka lang ko nó để in chuyển qua như là một cái này một cái này cả rừng rừng mà khá lâu thu lâu khởi nghe cần in chia nha mama thì cái chuyện tiền mình tiền nha thật tiền chuyện pa chu tho har pen mo in local ni mo in van fel ve kha enge ana ka thalo to ka ngai to am lo
tuna din mun cha hi shet thia ma har khop me in tin nge mun ni ton ni nak tu kulam a hianin greenwood lama hang kan zokin entir don mun ni kan ti dewa ani numa hun cho da hi ai chat hayen tlema zong ni chon han ai ve bok thin na nga a pum pui hian a pai thei lo nge mun ni don ni anuak chuak le zela buan tha khop mai ani chuan nak tu ken tin nge kalin tin deu khu kan kom thang pa dong a taxi khu kan han bia a rem thei don ni om be ama nge ni shwai thei don le hala a lom om khop mai ron kal ve thei la chuturania ma se bia zai polling program kan ne ya han chul chi ni mang bok si lawa kan sei lok lem lo nangin ka lo ring mat mai che sin chutia nang ber ri man don lo te chuanin zari nang tan sui manang chuti ro mang lo tur om chong le ne no te ko ron man sam tum la mo interview te po ni pa me ya chul te duwa lo ve a thil chu lo deu de wi sei tam ma in hong de yang cho ei te po hun don to chutia hoin tum kan se chuan ni u cho ei tui mai u le ai gần sinh ta thì mò với cái lên máy hả những lòng hoa xe la dưới đây rồi cái bản trong phải đôi nha nè đồ anh cái lòng khen ba thầy đó có không ai sống được chứ cô ấy nào qua nó mà tận tăng hàn bị đôi mình ni enu udong an man to tho chuan kan ma zo kula a hmun la eng tin nge thang do na sha si la ba anh đi chọn khôi chốt ma lên anh ấy mấy rồi nè ama cô in phải tổ lắm dù thế là
mun lu pui ngai nge ngay là vắng cái màn cà phê đồ bùi mê nghe ta khăn miếng đầu hoặc mấy rồi Jerry, Samuel hi anh sẽ xem ra tụi em sẽ chiên đậu lẩu mò. anh sợ sẽ cho nó chú đây về đâu tóm mà xem ngày thả đâu à tụi nuôi hay là rồi lại ta nhỉ Anh ấy tập trung mà lẽ đâm lâu nó nằm bằng thiếu đây chú ngày thả đâu trả xin. À thầy thấy chú anh in check up mà tới hi trả. nè ông ta cần anh còn tê trả xin À sim in tập sập em đó để càng cái thôi chuyện à. Jerry xong rồi chú làm cái đầu phát bồi bùi là. Nghe anh chậm chín. CT scan in an lo ena hey Dr. John an hena kalpui le tur ania Dr. John clinic chu ka shio lo khulai lo ka khon om lo. Zukang ala ni lo, shoi lo chu de ka ro. kapu chi bai Chỉ bởi u, chỉ là hiền là thu đâu. Đuôi mình Samuel Ramdina cùng mình rằng ấy, Somni Paru những người soi sel na lệ. athil ei hi hel le zeu thina in soi se satlia me ya kan han nga ya ma sengin hei rin ai takin abei ur sun ta viau me ya tun ha ya phei hi chuan cho hi apai hlei thei bok si lawa aluak chuak le zel maya engtin nge mo kan ti don ni Anh ấy đặc chú mà lệ. In soi sel na kan nei chuan a rang thei ang bera mi thiam toron va thia tha bera sin. ni chin khan CT scan te kan han ti a hei hi result chu nia Dr. John apan pui ro min ti a kan rong kal chot mai ni hi Deb lavin lam takin min lo shil ngal mai te Hey Eflim hian en ula. Hey hi esophagus kanti chokong ania. Heta hian bok a oma. Chu chuan pumpuya chokal thatur kha adang ani me. chu wang chu lo ni mo a chu ei po lo hel zel thin O ni e. A shrimin in ngai sakhar deu ni mo. nia mo le a in soi se tran nei chu rei ve viau to a hei tu na phei chuanin mu thein a taksa hian a tuar to a cher ve to khop mai Tlang takin han sei top mai la. At chokong a bokom hian pumpui lama. Effect alo nei mana amaro chueng emati lo tura ngai la. alo ni tak chu mo le kapu engtia en kol zel chinge ni a adam harvia wangem atir khan lo ngai sak fatila thatur ania Ni e. Atirte khan en kon la tha dong ni sila chuan olsam takadam thayania. Ma se hun lai in lo ngai tha dewa wangin dam thale vat tur chuan huna du deu don ani. ani chuan kapu engtia en kol zui zel chinge ni ang le Eng po ni se ka thona Greenwood Hospitala ka admit cheunga rem chan phei chuan tuna hian lut ngal theula a thaberanga. ni e adam na tur ani te chuan a tul ang kan ti zelang chu thatta kai lo en kol kan be se tlat don nia Te reng mai thei top kan lo chua don nia. Mishing tak sa peng sang te yan poi mo vek maya
en tir nan than len nan chu ei kan mamoa chu chokanga hian kal le in pumpui a thleng thla a pumpui na pai troi hnu chuan a chak na om zong te chu taksa peng sang a in sem dar le a taksa chuan than len nan le mason nan alo mang ta thin ani taksa peng zinga pakhat lek po hian a chan pual hlen lova hna a thaw lo chuan taksa peng dang ten thatakin an thaw tur theuh thok ba se mihring chu adam lova thiat lama lo pan tamai thin ani lo ni don tak mo tiang lam zong chuan ka lo ngai tua ngai reng hei ne tikhan dam doin lama chuan hanin zialu tir ula hi top kan lo chhuwa don nia o le ka pu kan lom lut to ke kan han kal phot ange kan chian pa Samuel dam lo na bo ruak hian thil tam tak min ngai tua zui tira kan tak sapeng sang te hian poimo na an lo nei che maya Samuel tak sapeng sang te zinga peng khat lekin ati tur ati lo awang le a chan pual a len lo awanga a tak sapumin har satna atok ta ang chia hian kaushan leke gp huang chunga kan chet vel na kong tin renga Krista taksa kaushan kutke keini chalai te hian ti tu le mo phul na kan nei chewa mani chan pual cheu lenin ke kan pen achulani chuti ni lova kan zinga mi pakhat lek po hian ati tur ati lova a chan pual a len lo chuan kaushan leke gp pum hian atwar thin alo ni tin Samuel taksa a diklo a hun lai taka ngai sakvat ani lo awanga har satna lo khengta ang chia hian kaushan leke gp chunga thil enge modik lo thin hi a hun lai taka kan ngai saka siam thatna kan tho lo chuan mundanga hlet alo chhuwa man to thina siam that le rual lovin kaushanin atwar man to hial thei sia mitin ten mani chan pual cheu lenin thir chu alin lain ideng ang u